Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek u le. Ni thar duhawm tak min hmuh tir leh tu Lalpa chu fakin awm rawh se. Tukinah chuan in hmangaih tur kan ni tih hmangin Pathian thu kan ngaithla ho leh dawn a ni. Rom bung 13 chang riat in hmangaih tawnna ngawt lo chu tuma engmah ba suh u. Mahni mihringpui hmangaihtu chuan dan chu a zawh famkim tawh si a. Pathian thu chuan kan mihringpuite hmangaih turin min ti a, khakna te, thinurna te, tauhna te, anna te, sawichhiatna te zawng zawng chu bansanin awm rawh se. Sualna zawng zawng nen tiin min hrilh bawk a nih hi. Theihna erawh kan nei si lo va ti rawh u. Mahse, Pathian hmangaihna chuan a theihna chu min rawn pe tawh a ni. Hmangaihna hi dan zawh famkimna a ni a, chu hmangaihna awm te chu Pathian fate kan lo ni. Hei hi mihring tih theih rual lo a ni. Kan hmangaih kan tih thin te, kan fate, kan nupui pasal leh unau te pawh ni se, Eng emaw vangin kan thenin kan theihnghilh thei a ni si a. Mihring atanga chhuak hmangaihna hi chuan tawp chin a nei thei tlat thin a nih hi. Pathian hmangaihna erawh chatuan daih niin a nghing ve ngai lo va, a thu awih lo va amah tlanbosantu te ngei pawh kan boral phal lovin a fapa neih chhun kan aia rawn thih tir phah hial a ni. Hetiang khawpa hmangaihna ropui hi a awm thei tawh lo. Ani chuan a van ropuina chu kalsanin mi zawng zawng sual chu phurin Kraws-ah a rawn thih chil a nih kha. A thihna leh thawh lehnaah chuan mihring thar sual nei lovah min ruat ta a ni. Chu mihring thar Pathian thlarau awmna chuan ama zarah hmangaihna chu kan lo nei ve thei tawh a ni. Hei hi a ni mi zawng zawngin kan neih tura a fapa a min pek chu ni. Pathian chu hmangaihna a ni. Hmangaihna awm reng chu Pathianah awm reng a, Pathian pawh ama awm reng a ni tih ziak a nih kha. Chuvangin rinna chuan thlarau va awmin inhmangaih theuh ang u. Krista Isua, Pathianin min pekah hian kan mamawh engkim pek kan ni tawh, ka thei lovang, a ngaihna awm lo tia mahni lam min enin rilru hi i siam zung zung lovang u. Pathian nen chuan engkim kan ti thei tih rinna nen hian amah a intu lut tawp mai ila, Rah a hlut tak a rawn chhuah mai thin a nih hi. Keimahni kan in en zawk chuan mi fel lo leh chak lo kan hmu ang. Mahse Lalpa ah chuan engkim kan ti thei a ni. Kan mihring puite hmangaih theihna thinlung neih hi a hlu in a nawmzia hrefiah turin Lalpa rinna ah i awm ang u. Hmangaihna nei lo chuan Pathian thlarau a nei lo a ni. Johana thawnkhat bungli chang 21 Ama hnena ta hemi thupek hi kan nei, tu pawhin Pathian a hmangaih chuan a unau pawh a hmangaih bawk tur a ni tih hi Lalpan kan zain mal min sawm rawh se. Amen.